Makpa tan then thumna. Hmangaih school kal an hlimpui em em laiin nikhat Zochhuana office kal chu lo haw hma hle mai. Darling, sorkarin min transfer leh ta si. Mami school a lut fel hman chauh a, a ti ta. Darkungi lungawi lo hle mai. Transfer season a ni tawh lo va, tuna min transfer chun va ti dik lo ve, cancel i dil ve dawn lawm ni, a ti a. Zochhuana chuan, Tribal tamna Dungarpur district a kal turan tih a kal duh lo va, politician thil ti thei tak hmel hriat a nei a, a aiah kei tribal hi min kal tir dawn a ni. Bawrhsap hna thawk tur hian ka la junior hle a, chuti chunga min tir chu lawmawm asin, a ti si. Transfer a kal chu an inchhung bungrua zawng zawng pem pui tur an ni a, khum leh dawhkan leh thutthleng leh sofa sei leh fridge leh bungbel an lo nei ve hman thluah tawh si a, truck lian a phur a che lo tur a tuam a, thing a cher vek ang ngai a, a phurh man an hmu kir vek dawn si lo va, a buaithlakin a hau tak dawn hle a ni. Chu chu thil nep zawk a ni. Hmangaih Jaipur-a school tha berah an dah a, an hlim tawh tehlul nen a school kalna tur zawn buai a ngai leh dawn a. An kalna tur tribal district-ah chuan school tha a awm awm si lo va, a awm a nih pawhin school hotute hi an inchhungeng thei khawp a, sorkar officer senior tak tak te pawhin thuhnuai rawlh takin an be thin a ni a. Hmangaih phei chu kum laklawh a lut tur a ni si a, an lo admit duh lo pawh ni thei tih te ngaihtuahin Darkungi chu lawm lo hle mai. Zochhuana chuan, Ka la senior hmaa district a kan kal loh chuan senior tawh hnua kal leh hnuhnawh tul anga tuna kal hi tha zawk ang. Dungarpur-ah chuan missionary ten school tha fu fu an siam a, Mami school kalna tur pawh tih dan dan a awm leh mai ang. Hetianga hun tawh loh hnua transfer hi keini chang kan ni lo. Pathian nei kan ni a, a hnenah kan tawngtai anga mi tih theih chu kan ti thei ve tur alawm, a ti a. Chu chuan Darkungi thlamuan chiah lo. A pasal hian Jaipur-a Emmanuel Mission inkhawmna English Service-a inkhawmpui thin a, Pathian thu pawh hre viau. Mahse Mizorama inkhawm hruaitute leh thuhriltute sawisel a hmang a, A tawngtai ve te hi rei lo thei khawp mai a, Pathian hminga han lam ve chuan a nupui chu thlamuan zo lo khawp. Dungarpura'n pem ta chu English medium school tha ve tak tak a lo awm a, hmangaih school kal chu a bahlah ta lo. A naute pawh school kal rual an nih ve leh a school kalna ah chuan an kal ve ta nghe nghe. Dungarpur-a kum li dawn an awm hnuin sorkarin Jaipur-ah bawk a transfer let leh ta. An awm kualna zawng zawng sawi lovin duh tawk ila. Hmangaih lian uaih tawh a, Aizawl a awm ni se chuan nula a chhiar a ni tan tawh ang tiin Darkungi chuan a tih fo tawh angin a pasal nena an nupa nun a thlir let a. An awmna hmasa berah khan amah a innghak reng thin a ni a, Zochhuana'n dictionary tha tak a nei a, chu chu keu keu chungin Bible a chhiar a chhiar a. Chung lai chuan a pasal SDO a ni a, an awmna district khawpui a lian tham lo va, nitin Zanchinbu, Indian Express hi ni hnih ni thum hnuah a lo thleng thin a, chu pawh chu chhiar chhuak deuh vek thin. Jaipur an pem a, fa neih hnuah chuan a fate chu a tan thian than ni mai a, a fate awm pahin lehkha la chhiar tam thei hle a, English a biak tur thian a nei ta bawk. High school a kal lai khan Aizawl tleirawl hmeltha leh to ber pawl nih nuam a ti a, lehkha zir a ngaihsak lo va, matric a fail ta mai mai a, a rilrua pek loh vang a lo ni. Tih tur dang nei vak lova awm takah chuan a inzir nasa a, a rilrua han hmang tak tak chu thil a man chak khawp mai a, tawng dang thiam thei mi tak a lo ni reng mai a. Sap tawng chu pasal ai mahin a tawngah ngawt chuan nal zawkin a inhria, ziakah chuan tluk en a en lo. Hindi pawh zir a, sap tawng ang em chuan a thiam thei lo na a, titi nan a hmang thei. A fate school an kal thleng pawhin English thumal dik lo deuh a lam tlat chang zawng a la nei a, a fapa te chuan an hau thin. Chanchinbu pakhata thil chhiar chu awih lo deuh. Nupa induh thiam tak emaw mi in an tih, inhau pawh hmang lo tak zingah hian inhmangaih lem lo an awm tih a ni. Zochhuana neih hlima rilru kha han ngaihtuah let a, a hmangaih thei ngai lo a nih pawhin a then dawn lo tih rilru nghet a pu a ni. Ani ang rilru nghet pu, an pasalte hmangaih lem lo chung pawh a then si lo chu an awm thei dawn niin a hre bawk si. Tuna pasal a lo hmangaih ta hi a han ngaihtuah thin a, then tum lova rei tak neih tawh pasal hmangaih loh tlat chu thil awm thei a ni dawn em ni tih te ngaihtuah. Zanriah eikhama TV an en thin. Chung lai chuan Jaipur-ah Doordarshan bak en tur a la awm lo. Chitrahara Hindi film hla an chhungin an duh em em a, Hindi film hlui tak taka changtute zai leh an lam te chu Zochhuan an E khai, ka high school kal laia kan inhlawh fakna pawisa a Krishna Talkies a kan en te kha a va ngaihawm ta em a ti a, a thu hre mang lo pawhin a lo sa ve thin. A duh ber mai chu Mahal Fema Lata Mangeshkar sak Aigya Aani Wala a ni a, kha kha enga ti nge maw an rawn tih chhuah duh loh aw a ti leh thin. Vawikhat chu China Town Fema Mera Naam Chun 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 tih an rawn ti chhuak a, a ban a vai a, kut a lo beng. Chitrahar an en zawh ve leh an fate chu lehkha zir turin an pindan a an lut thin. Zankhat an nupa chauhin Zandariat news an en dun chu an tih khat lai a ni a, Darkungi chuan a ni leh ni lo angin a chak ve tlat mai a, a pasal chuan a hrethiam si lo. A pasal tana han khawih mai remchang turin a bul hnaia rawn thu a, a pasal chuan hrethiam hek lo, news zawh ve leh muthlu ta bar bar a. Darkungi chuan, I mut a chhuak tawh anih kha, i mutna tur ka va siam sak ang che, a ti a, khum pindana a lut a. A pasal chuan a rawn zui ve mai dawn emaw a ti a. Ani hian ka hmangaih che min ti fo va, keiin ka la ti ve ngai lo va, tun tum chu ka va hmangaih tak che em min ti leh ngei ang a, kei pawhin ka ti ve ngei ngei tawh ang a ti rilru a. A pasal chu lo lut ta lawk si lo. Darkungi chun bedroom atang chuan a chhuak leh a, a pasal chuan a office file rawn hawn a lo khawih leh mawlh mawlh tawh. I mu dawn tawh emaw ka ti a, i mutna tur ka lo siam sak che a, file bawk i khawih leh si a, a ti a. A pasal chuan, Naktuk kan minister nena Delhi a kan kal tur ka la inbuatsaih tawk lo va, ka han en leh ni, min lo mutsan mai rawh, a ti a. Darkungi chu beidawng rilru deuh, men ve reng chhuan lam tur a nei si lo va, a mu ta. A pasal chu tukah Delhi-ah zan hnih ngawt riak turin a kal dawn si a, lo nghah chhuah tum a, a rawn mu ve ta lawk si lo va, a lo muthilh san ta. A tukah chuan a pasal chu office a va kal leh phawt a, a lo haw zawk a, Delhi-a kal tur chuan a chhuak ta. Chumi tum chuan Darkungi chuan thil dang a ngaihtuah thei meuh lo. A pasal chu ngai riau mai a, a ngaih pawh tha lo lek lek. A thlawhna a tlang a, a thi mai ang tih te pawh hlau ta mai mai. A pasal chuan Delhi atangin a rawn phone a, Hello sweetheart, Rajasthan house ka thleng ta e. I va ngaihawm ve, naupang an lo haw tawh em? a ti a. Darkungi chuan, An lo la thleng lo, nang pawh tun tum chu i ngaihawm. Khupchan Brothers a vawksa kha rawn hawn theihnghilh suh aw, a ti a. Kei pawhin ka ngai lutuk che, I love you han ti a duh a, mahse a ti hman ta lo, phone a tawp ta tlat a. Zochhuana chu zan hnih hnuah a lo haw leh ta. A tuk chu birthday a ni dawn a, a lo haw dawn chhunah khan Darkungi chu Jaipur a dawr tha ber berah a present tur zawngin a kal a. A pasal hian pheikhawk a duh tui lo va, a bun nuam tur ringawt ngaihtuahin a dum leh a sen nalh lo deuh deuh a nei ve fur mai a ni. Darkungi chuan inchei nana bun tur pheikhawk tha leh nalh tunlai deuh bun nuam tur si a zawng a, a hmu fuh ta hlauh a, tifuh inti takin mawza nen a lei ta. Zanah chuan a pasal chu lo haw tlai leh ta, chaw ei kham ve leh. Kan minister hi rilru a tha a, mahse thil pawimawh leh pawimawh lo hi a thliar thiam tawk lo va, tih tul lo min tih tir min tih tir mai tia phun nang nang chungin a office thil khawihin a bur leh ta char char a, beisei chi pawh a ni leh ta lo. A tuka Darkungi zing tho chu a pasal chuan a lo thawh khalh leh hman daih tawh a, thingpui in chungin a office hna lo khawih leh mawlh mawlh tawh. A inbual zo a lu a lo khuih pial hle a, Darkungi nui a ti za deuh a. I va inkhuih pial em em ve, tunu thu sual ngei hmu a ti a. Nang lo te chu tu nu nge ka hmuh peih ang? I nei hmel tha si, Zochhuana chuan a ti a. I ti zahthlak thin emai, vawiin hi eng ni nge hre thei rawh, Darkungi chuan a ti a. A pasal chuan zirtawp ni a lo ti vat a. I hre ras, Happy birthday tih pahin a pheikhawk tur chu pe a. A pasal chuan Thank you sweetheart tih a rawn pawm a, a rawn fawh a beisei a. Chuti ta lo chuan a pheikhawk chu en vat vat a, Ka lawm e, a that hi. A va to awm ve, a ti a. Zochhuana hi heti ta tlat thin a, duhsak man a awm lo thei thin khawp. Darkungi chuan a lo hriat than tawh nia ngaia neih tawh a. I duh lo em ni? a ti a. A pasal chuan, Ka han bun chhin ange, a ti a. A bun a, a han kal vel a. A bun a nuam e, a nalh si, a tlo hmel bawk si. Nang nge nge, a man chu tam eng ang mah se, ka duat lutuk ka nupui hmel tha min lei sak a nih manah ka duh reng reng. Khawnge i duh emaw duh lo emaw ka lo fawp teh ang che, a ti a. A rawn pawm a, a ka a fawp a. A thlah leh mai dawnin a nupui chuan a hria a, Hetah zawng naupangin min rawn hmu ang, a ti a. A pasal chu tang lutuk ringawt ta mai, a chak reuh khawp mai leh nghal a, an khum pindan a pawm lut ta. An duhthawh dun em em mai a, a nawm ber tum a ni leh ta. A nawm ber tum a lo ni fo tawh a, a la ni zel ang. Nula leh tlangval inngai ve nek nek zawng miin an hmu ang tih hlauin duh tawkin an che hman lo ta thin a, nupa chu duh dan dan a duh tawk a ti thei an ni si a. Nukawki fanu bu a sawi tawh a sawi tel loh tlem han sawi ila, hmangaihin BA second year exam a zo va, nipui chawlh laiin an chhungin Mizoram an haw a. Hmangaih chu a nun a pa neih lai ang rual vel kha ni tawh. Mizo ngei, pasal tha tawk tak la nei se, a nu leh pa chuan an duh a. Mizo dang awm ve reng reng lohna Rajasthan rama an awm bo pui a, vai nula hlir a kawm a, Mizo tlangval hmelhriat a nei lo va, nula awm a awmna chang pawh la hre ve ta si lo va, chu chuan a nu a ti mang ang rilru mai mai thin. Aizawlah pawh hmangaih chu inah a awm vung vung a, thian a nei lo va, inchhung bungrua rem fel a, hmun a ti fai a, a pi leh pu compound a pangpar a khawih a, lehkhabu a chhiar reng ringawt mai a. Mi inchawih a an chhung an sawm pawhin kal ve loh phet a tum thin. A kal ve a nih pawhin ngawi rengin a thu a, bian awm a nih chuan a rul tawkin tha takin a chhang a ni mai. A nu chuan, Nula awm hian i la awm ve ta lo va, Mizo tlangval ngei, pasal tha tak nei la ka duh a, chu chu i pa duh dan pawh ni. I pa nena kan inneih laia kei ang rual kha tunah hian i ni tawh sin, a ti a. Hmangaih lah chuan, I hmanlai em ai ka nu, tunlaiin nula lehkha thiam chuan pasal an nei hma duh tawh hleinem. Ka thiante zingah MBBS zir tum an awm a, a then chuan BA an pass hnua la zir zel an tum a, college lecturer nih tum te, IAS leh IFS nih tum te, business management degree la a company a hnathawh tum te paw'n awm asin. Pasal neih te zawng tumah in sawi pawn sawi ngai lo. Kei pawh MA ka zir leng a, college lecturer ka la ni dawn. Pasal neih te zawng ka la duh mai mai lo, a ti mai si. Mizo nula inchei dana inchei ve tura hrilh zin tawh nen vai nula ang maiin salwar kamis a ha reng mai a, biakina inkhawm ve pawhin Mizo nula dang angin a inchei ve lo va, salwar kamis a hak loh leh sari a kaih thin. Vawikhat chu Kohhran upa pakhat a lo leng a, Mizo zinga awm ngai hlei lo, a inkhawm ve thin chu fak pahin Biakinn a inkhawm ve thin hi miin an lawm khawp mai che a, mahse a upa lam hi chuan vai inchei a inchei lovin Mizo nula dang incheiin inchei la chu an lawm leh zual ang che, nalh pawi nalh zawkin ka ring a ti a. Darkungi chu lawm khawp. Hmangaih erawh chuan ama hriat tawk lek turin Mizo inchei a ka inchei vang ringawta an lawm chu ka ring lo. Mi hlim rawi em em a lam thin te hian salwar kamis ha sela chuan an fimkhur ṭit ṭet a ngai lo zawk ang a ti mai si. A kianga thu a nun a hre thei a, a tawng tirh khan a han nek ru deuh a, a sawt chuang lo. Midang pawhin an hre thei a, an nui zo ta. Jaipur-ah chuan nula nalh ve tak a ni mai a, nula lian em em a ni lo tawp. Aizawl-ah chuan a lian lu mah mah ta. Mizo tlangval tam ber aiin a sang zawk a. Mipa hian an aia lian nupui neih hi an duh mang lo va, Vairama sei lian vai nula anga inchei bawk si chu mo atana duan awm lo thei viau dawn a. Mizo tlangval pasal tura hmu zo lo mai ang tih a nu chuan a hlau thin. Mizo tlangval hi hetiangin an lo te nak nak tih a lo ngaihtuah ngai lo va, pawi a ti ta mai mai. Zankhat chu tlangval pahnih an lo leng a, pakhat chu lian tak a ni, pakhat chu pate deuh, upa zawk tih hriat tak a ni. Laiawrha leh Zochhuana an inkhawm a, Laiawrha nu Pitar upa tawh tak Pi Chhuahi mu tawh. Sakawlin, Kawla hi i fel thin mange aw, fanu nula hmel tha hralh tur nei Aizawl nu ho chuan mikhual tlangval tha tak tak lenpui tur nei thei an tih che kha. Mambawi nulat laia Zatuakana pasal tura rawn lenpui lai min ti hre chhuak a, lung lung in ti leng e, a ti a. Kawla chuan, Chuvang a ni maw, fanu nula hmel tha nei nu ho biak that ka lo hlawh thin ka pi. Zawng lai ka ni ve a, ka ngaih ka lo ti tha ve ri rawk thin asin. Vairam chhuak tunu nula hmel tha i nei a, kei atan chuan beisei ve chi pawh va ni awm lo ve, a ti a, a nui a. Sakawli chuan, Nupui tur te zawng i tan chuan Aizawl nula an tam e mai, ka tunu te ang hi zawng i duh chuang hlei lo nge, i thian hi nu Kawki leh Lianhawla fapa kha ni maw? Ma Kukin a hring a, nu Kawkin a chang hlauh sia, a nau lah chu han nula anga a la hmel tha dawn khawp mai si. Mambawi pasal neih chinah khan tlangval inleng hi kan nei ngai tawh lo va. Tlangval la kawm ngai reng reng lo, Vairam mikhual nula kan nei a, keini hi chu in rawn len chhan kan ni lo chawk ang a, ka tunu hi rawn kawm harh teh tak u, kan mutsan teh ang che u, a ti a. Darkungin, Ka nu zawng i ti zahthlak thin e mai, tih tur nei a lo leng pawn ni mai thei asin, a ti a. Sakawli chuan, Mambawih, tih tur dang nei a lo kal an nih pawhin han thu muang chang phawt se la, Kawla hi chu i hre lovang maw Mambawih? a ti a. Kawla chuan, Min hre lovang, ka nu leh pa pawhin hre lovang, rambuai hnua Aizawl a rawn awm ve kan ni a, tih tur nei a lo leng chu kan ni mai ang chu. Naua hian lo len a duh a, Aizawl tlangval to ber si, amahin a lo leng ngam lova, ka rawn hruai a nih hi, a ti a. Darkungi chuan, Kan la inhre chawp zel ang chu. Pianga hi chu a nu leh pa ka hria. U nu Kawki leh U Hawla an dam maw? I nau chu tunge hming? a ti a. Ropianga chuan, Aw, an dam e. Ka nau chu Zochhuan awmi ni, a ti a. Ropianga chu tawng tam lo, hmangaih ila an biak chauh loh chuan a ngawi tlat mai. Ama rilru puak chhuak chuan engmah a sawi lo. A nu chuan tlangval tih a thiam lo khawpin a hria a, hau tul a ti khawp. Kawla tawng duh hle a, a titi leh fiamthu thawn ngaithla a ni ber mai. Darkungi chuan Ropianga chu a fanu pasal atan tha dawnin a hre ta. Aizawl mi hausa fapa mal a ni a, nau hmeichhia pakhat chauh nei a ni bawk si. Chung chu nu Kawki fanu bua kan sawi tel lo a ni a, a bak sawi vak a ngai tawh lo. Hmangaih leh Ropianga chu an innei ta kan tih kha duh tawk mai ila. Hmangaihin fapa hring a, a pi chhuah thangin a tar hle tawh nain a la rawn en peih a, fanu a han hring leh a, chu zawng a rawn en peih ta lo. Pi chhuah i rualpui a kawm phakah dam an awm tawh lo, a nun a khawhar ta hle mai. Aizawl nu zahawm kum tam a nih tawh hnu pawh a kan khua la tih fo, Saihuma a lu lum a duh ta. A pian tir ata tawh ka nun hlimna ber leh ka tana dam man ti awmtu ber ka tunu Mambawi lo haw se la, kan khuaah min kalpui se ka duh. Kan khua min thlenpui hnu chuan dam reng pawh ka tum tawh lo vang. Ka kal mai lo a nih leh ka Mambawi chuan min hawnsan leh mai se la, ka lung a awi tawk tawh ang, a ti a. Jaipur a awm dar kungin phone tlang thei lawk lo va, a vahnu dar sawi veli hian engtin tin emaw hian a phone fuh thei leh mial thin a, han bei ve se an ti a. Dar sawi veli chu a pi hmuak liani hnena riak a, ko an tum lai takin a lo haw a, a ni phone turin an han ti a, a pi chhuahin lo haw se a ti a ni tih an han hrilh chu a mang ang ru hle mai. Darthangvunga fa pai tih a pi chhuah i chauh a la hrilh a, a pi chuan chhungkua inkoh khawm a sawi ho tul a ti ta niang tih a hlau a ni. A huphurh ang chu lo ni lo, a ni chu phone fuh thei leh ta hlauh a. Darkungi te nupa hi inren thei tak an ni a. Relin a lo haw ang a, ni nga lai a rawn thang ang chun ti a, an beisei loh takin ni hnih chhungin a lo thleng ta mai. Darkungi pawh rel hlir a haw tura in ngai a, a pi in lo haw turin a rawn chah tih a pasal hnena han sawi chuan a rin loh takin ani chuan a lo ngai pawimawh riau a, Silchar thlenga kal nan Indian Airlines thlawhna ticket a laksak nghal a, a tih ve duh ngai loh takin Mizoram sorkar officer a hmelhriat a phone a, Silchar a lo hmuak turin a chah a ni. Chung lai chuan Calcutta atanga Aizawl a thlawk thlawhna te chi vai dut a awm tawh a, mahse a thlawh loh leh rik ngawt chang a awm a. Zochhuana chuan Darkungi chu Indian Airlines ngatin Silchar thlengin a rawn thlawh tir a ni. Darkungi chuan a fanu leh a tute pawh a tlawh hman lo. A pi hnen a thleng nghal a, hmangaih chu a pasal leh a fate nen an rawn tlan nghal ta zawk. A tuk zingah a pi chu a nu leh pa nen Saihumah chuan an han kalpui ta. Kan in a la tih thin pi chhuahin a thleng chu a hlim hle. Chu in chu chhangtu Lianawka fapa naupang ber Pa Thiaua in a ni tawh. Saihum hi Zoram buai laia India sipaiin khaw hnai deuh khaw pali an khawm luhna a ni. Mahna chhuah i te veng, veng lai, a khaw veng lun lai ber thin kha veng fian rial a lo ni tawh. Thenawm in hnih nen chauh an lo ni rak rak ta. Zoram buai hnuah khan Vai kawng lai pawl BRTF ten an khaw hnuaiah motor kawng thar zau tha tak an rawn lai tlang a. Mahna khaw pawn thin, motor kawng dung leh chheh velah te pawh awm duhin an khua an insuan thla zo tawh a ni. Motor kawng dung bawh a insuan thla hmasa sa a ti fun ni mai a, a fing tlai pawl chan tawk chu motor kawng a tlang hma zawng a awmna tlak lo a an ngaih thin. Awih pang, fiamthu a min chhel an tih mai mai thin kha a ni. Mahna veng hlun leh luna in hmun tha a in lian lian sa te kha a insawn hreh pawl an ni. Lian awka pawh chung zinga mi a fing har ber pawl a ni a, a fapa tan a laklawh zo tawh. A in hmun a tha em a, a chuk tuah huan a zau tha bawk si a, motor kawng dung hnaih lama insawn a chhuahsan atan chuan a ui awm a, mi an insuan thlak zawh lama insuan thlak ve duh ve tak chuan hmun a awm tawh si lo a ni. Pi Chhuahi a lo haw chu zanah Saihum khua thin nu ho leh pa ho in khat mur murin an lo leng a, khawm ho zingah pawh khawkhawm hma tawh an lo hmelhriat hnai an awm nual a, chungte pawh chun lo leng. Pi Chhuahi a lawm em em, inleng awm chhung chuan a muhil bik lo. Nu ho choka khatin an ri laih laih a, inpuiah pa ho an ti ti a. Thangthar hian keini naupan laia Saihum khaw hmel hmang pawh kha an suang tuah thiam tawh lovang. Pa Thiaua pa in lian pui mai, tlung hmalam hmawr a di chih so luk mai a, va mur an lawi a, an thlawk chhuak a an thlawk lut zawr zawr te, khua tanga hau hu khual reu leh sakhi huk leh kil thei hrawk hram ri te, zingkar a tuikhur ruam a bul lut thei rah tlan hram nawk nawk te kha hriat tur a awm ta lo, pakhat chuan a ti a. Pakhat chuan, Rambuai kha sa leh sava te pawhin an tuar ve ni, sava veh tur pawh a awm tawh lo. Khaw chunga sial sir rual thlawk kual duah duah thin te kha vanva dakin kan en reng thin a, thangfen khaw chunga rawn thlawk tlanga a hram lauh lauh thin te pawh kha a ngaihawm ta e, a ti a. Hmanlai thil sawi a ti ti chu patar lam an ni ber. Sawi tur hre bik deuh pahnih an awm a, midangin an ngaithla a, lo sawi ve phauh thin zawng an awm. Pa Thiaua tupa te pawhin an ti ti chu an ngaithla dauh dauh. Primary school naupang thiam thei deuh mai Thangtea dil chhut khawp a. Sava te chu engtin nge an hram le? a ti a. Pakhat chuan, Tawllawtin, Tawllawt! Dawt dawt! a ti a. Thangfenin, Thangfen pa bawp, rulin a chuk, a eng laiah, a bawp puiah a ti, tiin a chhang a. Pakhat chuan, Chingpiri nu hram pawh Japan ral lianin Tiau lui an rawn thleng kan hlauh em em lai khan a la awm asin. I ni tawi hi a nula tawh na a, a dawih khawp a, zing khawvar hmain in kawm char a mei hle kung a, Chingpiri nu hram dut dut a han hre mai chu a hlau lutuk a muhil ngam lo mawle. In kawm chak chak leh te chhung an han tap zui ta bawk si a, a hlau lutuk chu in lukhup tlat mai a ni. Chingpiri nu hram dan kha engtin nge ni tih kha han sawi teh tawi a ti a. Ani chuan, A hram dan nia kan naupan laia kan sawi dan ang kha chu ni chiah chuan ka hre lo. Chingpiri nu a ti chuan ka hria a, thizun a ti kan tih ang kha chuan a hram pawhin ka hre lo. Kan kawm chak chak leh te pitar dam lo, thi lek lek a han thi zui a, an han tap ta chuah chuah mai khan min ti hlau leh zual a, a thla hrang a lo kal ang tih ka hlau lutuk a, kan kawmchar kawngkhar rawn hawng a, min rawn hui ang tein ka mitthla in ka hmu ta a, tunah pawh hian a tak tak angin a ni ka la hmu a ti a. Pakhat chuan, Chingpirinua hram hian mitthi an awm zui nghal mai thin an tih hi phuahchawp mai mai chu ni lo tih Tawi sawi dan atang pawh chuan a hriat viau a ni a lo ti a. Pakhat chuan, Damlohna chhia thi mai tur a hre thei a, a bul hnaia hram thin an tih pawh hi ang ve deuh asin a lo ti bawk a. Mahse pa pakhat chuan, Mai mai a, a dik deuh berah ngaihbel tur a awm a ni lek ang chu. Chingpiri nu hi a pa ni tlat mai an tih fiamthu ang lek hi ni ang. A nu chu khawthlang lamah a awm a, chu chu helama Chingpiri nu kan tih ve. A pa hian a ngai em em thin a, Chingpiri nu tiin a ko a ni an tih hi, a ti a. Aizawlah khuan Japan ral lian an kian hnu daih tawh a te pawh khan Mission venga Mission Office kiang lawk lawk thing hmunah te pawh la hram a, kei pawhin vawi khat chu zing khawvar hma a ka thlen in te kawm thlang thing buka hram ka hria alawm. Chumi tum chuan tap thawm kan hre zui a ni a ti ve bawk a. Pakhat leh chuan Thangte hi lehkha thiam thei a, thil a chhinchhiah peih a, kan naupan lai thil kan hrilh ange. Japan ral lian an tlawm hnu daihah pawh maw Thangte, zanlai pelh tawhah sangharin ar chhiar leh ar bawma ar a rawn zen thin a, chinghnia leh sakeiin vawk te, bawng te an seh chang a awm a. Sa tla e tia au an awm ve leh pa leh tlangval ho satla umin kan tlan a, kan haw haw a, kan chhuhsak thei deuh zel thin. Chung lai chuan mipa naupangin darmang leh khuangte leh biakin khuangpui vuahin dai an hel thin a. Sakei chuan darmang ri chu Manru, Manru tiin a hria ang a, khuangpui leh khuangte ri chu Tanbuk, Tanbuk tiin a hria ang a, baklengin a tlan bo vang an ti a ni, a ti a. An ti ti tui khawp a, Pi Chhuahi pawhin nuam a ti ve a, a mut hmun atangin a naupan lai kum sawmriat aia rei kal ta a an thil tih thin te a rawn tlawh ve zauh thin. Kan ṭin tawng e, kan haw hma chuan Pi Chhuahin muthilh a tum bik si lo va, a chau lutuk ang. Kan pian hma daih a naupan lai thil a sawi te pawh ngaithla turin naktukah nilengin kan lo leng leh dawn alawm, pa ho chuan an ti a. A neitu nu in, in ti ti a ngaihnawm nen, a la hma lawm, la haw suh u a ti chung chungin in leng te chun haw ta. An haw ve leh pi chhuahi chu muhil nghal ta. Pa Thiaua tunu nula in a mutpui a, a pi chu thawri atangin a mutui awm hle in a hria, zankhua in buaipui a ngai lo. Zing khawvar hma a tho thin pi chhuah i chu tho ta lawk lo. Tuk thuan ei a hun a, a harh tawh nge tawh lo tih a mutpui nula chuan a va en a. A mut dan ngai rengin a zangthalin puan sinin a lo la mu a. Nula chuan, Ka pi tiin a han ko thin a, a chhang ta lo. Nula ngaihtha lo chuan hlauh pawh hlau deuh ta, a chhungte ko a. Pi chhuah i chu kaihthawh tur a lo awm ta lo. Hlim hmel a pu a, mumang hlim awm tak a mang a, thingtlang nula hmel tha leh nun mawi, khaw hla tham deuh te pawhin an sawi hat a nih laiah te khan a kir leh ang a, a tlangval neih ve chhun dar khum a, lai awra pa nen khan an inkawm pawh a ni ang a, chuta tang chuan a harh chhuak leh ta lo a ni mahna. Aizawl atangin Darchhuahna te leh Lawmawmi te chhung leh thenrual tha tam tak an lo thleng a, khaw dang atangin chhungkhat laina tam tham tak an lo kal bawk. Saihum nula hmel tha leh nun mawi ber mai, mi khaw tlangval sawn paia lai awrh a hringtu Chhuahthangi kha pitar putar ten a chanchin an sawi fo thin a, a lo tar thi ta a. Pi chhuah i chu ropui takin Saihum khawtlangin an vui a, a duh ang ngeiin a nu leh pa leh a u te phumna Saihum khawtlang thlan muala an phum ta. Laiawrha te nupa leh an fanu an cham chhung chuan Pa Thiaua inah lo leng an awm reng a, Saihum veng lai thin, veng khawhar tak lo ni ta kha veng lun tak a ni leh ta. Rajasthan atangin Zochhuana leh fapa te an lo thleng ve tawh a, Aizawlah Pi Chhuahi thuro chhia an chhiar a. Pi Chhuahi chuan a dawr leh a pawisa khawl tam tham tak chan ve a tunu Darkungi tan a dah a. Rajasthan rama pawisa neih chhun chhun thiam taka hmang zai a, duh duh ei thei a khawsa nuam ve thin. A pasala pension hunah Aizawla mi in luah a, harsa taka la khawsa tura inngai Darkungi chu ama ngaih chuan mi hausa a ni dawn ta mai. A u in, Vaizinga'n MA pass ta bawk a, i dawr hi enkawl se a tha ang. Ka pi kha sumdawng mi vak lo va, mahse a tha a, a nel awm em avangin a dawr kha lun a ni mai a. A tar hnua mah in a nghah peih tawh loh hnu phei kha chuan ka nun a han enkawl ve a, a tui si lo va, a tla bal zo a ni ngawt a. Vaizinga'n dawr kai leh sumdawn chu thiam ang, keiin ka tanpui bawk ang a, a ti a. A pa in, Ka in hi kei lei nu kan awm ve tawh loh hnuah chuan i ta tur a ni. Pathianin mal min sawm a, kan sak laia kan beisei phak ngai loin motor kawng an a lo ni ta a. Uan thu lovah a lian ve a, chhungkaw hnih luah tham a ni a. I fapa nen chuan min rawn fin phawt mai ula, in duh leh in inbawl hrang ang a. In pa pension hunah chuan a chhawng chung lam zawng khi in chhungin in luah phawt ang a, kan duh hun hunah in hnenah chaw kan rawn ei ang a. In pa hminga in sak ngei luah i duh leh ka compound awl lai hi in lian tawk sakna tham a zau a la ni a, chutah chuan ama hmingin in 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 sa ang a, in nupa in awm dun ang chu a ti. A pasal insak vena tur hmun a pana sawi chu Darkungi tan thu lawmawm a ni. Vai zinga awm nghal a, a pi dawr chu an nufain an han chei tan ta. Vai zingan a chei dan tur leh dawr bungrua tana tha tur a hre khawp mai a, a nu chuan engmah tihpui a ngai ta lo. Zochhuana amahin Jaipur a haw dawn ta. Darkungin a rual a haw ve duh a, a pasal chuan, Awm rih rawh, min ngaihtuah suh, vai zinga ringawt zawng, nangin bul tanpui tal la tha ang, a ti a. Zochhuana SDO a nih laia pawisa an harsa chung chunga a u fapa Shillonga college kal an chawm thin. BA a pass thlenga pawisa an thawn thin kha Mizoram sorkar officer a ni ve tawh a, Aizawla a awm a. Ani hian Zochhuan atan in hmun lei tur a zawng rei tawh a, a duh ang a hmu thei lawk lo va. Zochhuana kal dawn hnai tawh tihah tukkhat chu tukthuan ei kham a lo kal a. Ka pa, in hmun tha deuh mai lei tur ka hmu ta. A neitupa tukin zingkarah khan ka be fel vek a, pawisa mamawhna hmanhmawh thlak deuh a nei a, thla khat chhunga mani pek dawn chuan nang chu lei tir phal che a ti a, a man a sawi a. Zochhuana chuan, Ka PPF a lak theih tawh a, Jaipur ka thlen ve leh ka la ang a, ka rawn thawn ang. Fimkhur thilah thla hnih hun min pe thei angem? a ti a. Darkungi lawm khawp a. Nghah a ngai lo, tuna hmun chu va en ila, a man kan pe nghal vek ang a, i kal hmain LSC ti fel nghal vek la tha ang, a ti a. A duhthusam fo angin a pasal hming ngeiin inhmun an nei ta. A pa in, In duh dan sawi ula i nu nen kan lo sa ang, a ti a. Zochhuana chuan, Ngaihdan ka nei thiam vak lo, theih anga tha sak tur a ni mai a, vai zinga leh a nu an awm dawn a, an thu thu a ni mai ang chu. Vai zinga'n nupui a neih huna an awmna tur a ni ang a, kei chuan keini nupa luah atan chuan kan pu in hi nuam ka ti ber ang. Kan lei thar khi a hmun a ual au a, vai zingan a luah hma chuan mi luah tir tur a ni ang a, a luah man pawh tha deuh ang chu, a ti a. Zochhuana chu kal ta, Darkungi chuan dawr nghah zawng a thiam, a dawr a lun, mahse Jaipur a sawi fo mai. I pa ka ngaihtuah a, Aizawlah hian ka la awm thiam rih lo bawk sia, ka haw leh zawk mai teh ang. I pa phei chuan ka duh chen chen ka awm a phal a, a ti a. Vai zinga chuan, Ka pa i ngai tawh nih mai mai chu, i duh leh haw daih rawh, keiin Aizawl hi nuam ka tih nen, a ti. Darkungi chu Jaipur-a haw leh ta, a pasal nen chauh an ni tawh. Zoraman MBBS a pass tawh a, Udaipur Medical College Hospital-ah internship a ti mek a, a awmna hnai viau na a, a hna aa tul em mai a, a rawn tlawh fo hman lo. Darkungi a pasal nen chauhan awm dun ta ran mai chu hmana ngaihtuah chang khan a khawhar thlak dawnin a hria a, a khawhar ta mang si lo. Zochhuanan inrinni leh chawlhni tih lohah chuan breakfast an ei kham a, office a kalsan a, a office an in atanga hnai te a ni a, chawchhun ei turin a lo haw thin. Office a kal hma ngai tawh lo. A hun chiah thleng turin in atangin a chhuak a, meeting avang leh Chief Secretary leh Minister leh Chief Minister in an ko laklawh a, a awm tlai a ngai a nih loh chuan office ban ve leh lo haw thin. File rawn hawn tawk chang zawng a nei. Darkungi hian a office kal tur hi kawt a thlah a, chawchhun ei turin a lo nghak chhuak a, tlaiah hian a lo haw hlan a nghak hlel a, sana en a en thin. Calendar a en fo bawk. A pasal office chawlh ni tur hi kum tira calendar a lo thlen ve leh hre nghal vek a, chuti chung chuan holiday tur ni hi a en fo mai. A pasal hian Delhi-ah a kalsan fo, zankhat aia rei a riah dawn chuan a hruai ve thin. Office chawlh leh inrinni leh chawlhni a inzawm chang chuan Udaipur-ah Zorama tlawhin an kal thin. Zorama zawng hospital doctor tih takah tul em em reng mai a, an tlawh pawhin an inhmu rei lo thei hle thin. An fate tel lovan nupa chauhan han awm dun chu an inthlahlel ngawih ngawih ta mai. TV an han en dun te hi an han inngheng deuh kher thin. An fate'n ngaihtuah awm lo bawk a, Darkungi hian hetia a pasal nen chauhan awm dun hi a nun hlim lai ber nia hriat chang pawh a nei. An inneih hma tang tawh a hmangaihtu a pasal hi a hmangaih ta em a ni. Rilru tihahtu a nei tawh lo. Thil dang an mamawh lo. An nupa an inhmangaih em a ni. Bungthumna a ni teh tlat chu. Dar sawi velin fapa hring tawh. A hmingah a pa hriat reng nan a hming kha a ngai ngaiin a fapa chuan pu se a ti a. Chutiang teh hlawl ai chuan dar tih telin tlem a dang deuhin ni zawk se, duh leh dar thangpuia ti ila tih a chhungten an rawt a. Ka pasal hmingah hian a eng lai mah ka paih phal lo a ti ve tlat a, a fapa hming chu dar thang vunga ti ta nge nge. A hming kan sawi zen zen dawn lo va, kan sawi pawhin a pa nen a ngaihpawlh loh nan Darthangvunga Junior kan ti mai ang. Darthangvunga thattute thubuai kha Police in an chhui fuh a, IPC 302 danin murder case ADM, Additional District Magistrate Court ah sawi zawh a ni tawh. Separation of Judiciary thubuai remtu Magistrate te leh Judge te sorkar thuhnuaia awm tir lova High Court thuhnuaia dah hi Mizoramah la tih ve lo a ni a. District and Sessions Judge thuneihna Deputy Commissioner kuta awm a. A hnuaiah ADM pakhatin Additional Sessions Judge thuneihna hmangin Sessions Court rel tur thubuai reng reng a court-a la rel a. Mizo hi thubuai neih hreh tak an ni a, lung intanna tham tling khawpa mi pawi khawih te pawhin an pawi khawih tuartute ngaihdam an han dil a, an nin an ngaidam leh hni hne thin a. Tualthattu damchhung lung intan tir ngei ngei tur te pawh a thah chhungten an ngaidam ta thin a. Police in chhui zui ngaihna a awm lo tiin court a tualthah murder thubuai kal mek pawh an ti zu zi leh mai mai thin. Sapela ram chhuakin sa emaw ka ti a tiin mi an kap hlum palh leh zauh thin. Chutia mi kap hlum chu a nep thei ang bera sawi dawn pawhin fimkhur loh vanga mi ti hlum an ni a, IPC section 304 A in hremna a tuk ang a, Kum hnih tal lung in tan tir ngei ngei tur an ni. Engah nge an fimkhur loh? An kah hlum a chhungten, Sa emaw tiin ka kap hlum ve ang che aw ti ta se, an duh dawn em ni? Chutianga fimkhur a tul em em pawh a, fimkhur lova mi nunna la te pawh an tih hlum a chhungten an ngaidam leh mai mai thin a, lung ina tan tir ngei ngei tur tan tir loin an fihlim leh mai mai thin. Mi nunna latute, hmeichhe pawng sualtute chu an thil tih sual tuartuten ngaidam ngawt mah se, India ram danin a ngaidam ve lo va, sorkar chuan a hrem tho tur a ni. Mizoram sorkar zawngin hrem a tum lo ve tho thin. Misual ngaihdam fo mai hi mi tha pangngai tan a tha lo khawp mai si. Misualin an huang tau phah a, hmeichhia pawng sual ve ngam lo pawhin an pawng sual ngam ve phah a, tualthat ngam lo tur pawhin an ngam ve phah. Misual, court in lung intang tura convict te pawh khawngaih tawk an awm a, Christmas ruai an ṭheh ve thei lo dah ange tia thil pek pe te, zaithiam zai an en ve duh dawn a tia zaithiam hruai a tlawh a, Pathian thu hrilh te an awm. An ei a chhia tia sorkar hnena vuipui tawk pawn awm. Tu pawimah tawk ve lo, mi tha pangngai, Pathian thu hrilh ngai an tam si. Zaithiam zai a hmuna en a ngaithla ve chak an tam. Hah taka kut hna thawk a chhungkaw ei tur thawk chhuak hram hram, ei tha ei pha lo, sa ei ngai lo an tam. Misual lung intang ten an ni aia ngaihsak an hlawh a, hna an thawk hah ve lo zawk a, an ei a tha zawk bawk a nih chuan misual lung intang tawh chhuak leh te tan thil ruk leh te, hmeichhe pawng sual leh te, mi thah leh te thleng pawhin a hlauhawm lo thei a, chu chu mi tha pangngai tan a tha lo tawp si. Tualthat ten an thah a chhungte hnena ralna pawisa tam tham deuh pe a ngaihdam an dil avanga lo ngaidam ta mai te hian Pathian thu an awi em vanga ngaidam an ni lo. An that em vanga ngaidam an ni hek lo. An hmangaih, mi kut tuara thi te an hmangaih tawk lo em ni dawn? An tan thahnem an ngai tawk lo va, an buaipui peih lo chu ni phawt mai. Tualthattu ngaidam theitu tur tumah an awm lo, a ngaidam theitu tur a thi tawh si a. Darthangvunga pa leh a pi leh pu te hi chutianga an hmangaih thattu te pawikhawih lo anga an awm leh mai mai phal tur mi an ni ve lo. An fapa, an tupa thattu te leh an chhungte pawhin chu chu an hria a, pawisa tam tham tak pe a an ngaihdam dil pawn ngam lo. Police pawhin chu chu an hria a, Darthangvunga thattute chu rang takin an man a, an that lai hmututen court a thurhetu an dinin a thattute ukilin an hmuh dan sawi buai tir tumin thil an zawt an zawt a, chhaih buai an han tum teh a, an hmuh dan chiah an sawi leh mai thin a, a bak sawi tur an nei si lo va, an sawi buai reng reng lo. ADM chuan Darthangvunga vit hlumtute chu thiam loh chantirin a convict a, IPC 302 inhremna pek tura a tuk dam chhunga hnathawk a chhawr a, rigorous imprisonment a hrem turin a sentence a, dam chhung lung intang turin Mizoram Central Jail, Tanhrilah khung an ni tawh. Dar sawi velin, ka pasal a tih Darthangvunga chu la sun ta reng a, thawmhnaw dum a inbel ber a, a dum a nih chiah loh pawhin a uk leh pawl rawng tak ngak zel a inbel thin. A ngo bawk a, chutianga inthuam chung pawh chuan Aizawl nula zawng zawngah a nalh ber tih an tam leh tawh. Darliantualana fapa chu duat em em a, Vairam atanga lo haw chang chuan a awm deuh reng mai, ka fapa a ti mai thin. Tlai ni nema Dora Darthangvunga Junior leh a nu Hruaia khawlaia Lenpui leh Dora kalpui te hi mi inhmuhnawm an ti a, an en duh hle thin. Nula leh nu ho zingah mi dem hrat tak tak an awm. Engtikah nge tih te, min sawm ve ang chu ka ti mai a ti te, min sawm ve loh vaih chuan ti te nula zingah an awm. Innei thuai thuai rawh u ti te, in va inhmeh tak, in nalh dun e mai, in fapa lah chu han duhawm khawp, khawnge kan pawm tap teh ang ti te, nangni nupa chu ti ngam te pawh nu ho zingah chuan an awm, an ni chu nui mai thin. An awm dun len leng dun hmuhnawm ti ber chu hmuak liani ni ang. Darsawi veli hian a tlawh fo va, a fapa hi riahpui chang pawh a awm. Cecilia-i pawhin Darthangvunga Junior hi a duh ve khawp a, an lo len chuan pawm a chuh fo. A chhuang ve a, an kawt hung chhungah te, khawlaiah te pawh pawm chhuak thin. Darsawi veli nen pawn inbe tha leh tawh. An ina fapa nena an rawn riah chang chuan an nufa khumah Cecilia-i chu mu ve a, Darsawi veli nen naute chu an lai tat thin. Darliantuala lo haw laia rawn lenpui chang chuan Hmuaklianin Cecilia-i awm dan hi duh lo em em thin. Hmuh turin a awm ngai lo leh thin a ni. Darsawi velin, Khawnge Cecilia-i? a ti thin a. A pindanah a awm tiin a pi chuan a chhang thin. Darsawi veli leh Darliantuala chuan koh chhuah kher an ti ngai lo, engmah an zawt zui ngai hek lo. Darliantuala nena an lo len reng reng hian Hmuakliani zawng a lawm thin khawp a, a nui deuh reng mai a ni. Naute pawh ngaihsak hman mang lovin Darliantuala be chhen thin. Ka in hi nuam lo e mai, naute hi ka lo awm anga, in pahnih khan va leng khaw thawng teh u a han ti vei thin. Anni chuan engtin mah an chhang ngai lo, an duh chen chen an leng a, an haw leh mai thin. Cecilia-i hi ina awm peih lo chi ni, inkhawm zawng a inkhawm ve fo tawh, KTP inkhawmah chuan a inkhawm duh tlat lo, a zaithiam nen zaipawl a tel duh hek lo. A zaipui thin te nena hla zir turin a chhuak bo fo. A chang leh a zaipui te an inah an rimawi te nen an lo kal a. Concert leh hunan hla sak tur an sa chhin tlut tlut a, a chang len zai ho mai mai a, an thawm a na thei khawp. Hmuaklianin lawmawm a ti em em chu Cecilia-i a ti tau ngai tawh lo hi ni. A thiante hi a ngaihsak peih em em. Mary nen lah chuan an inbe sek mai. Inhrilh ru a nuih dun chang pawn nei. Thingpui an lum dun te hi nuam an ti awm ngawtin a pi chuan a hre thin. Inan pi tu chauhan awm dun lai pawhin a pi hi a tum khum ngai tawh lo. Darliantuala hi thlah fel thei ta mai niin a pi chuan a hria a, chu ber chu ni lawmawm a tih chu. Mi hian, Darsawi leh Darliantuala hi engtikah nge inneih tir in tum? Darliantuala lo haw chang hian an inzui chawt mai a, an han inhmeh khawp mai sia, inneih tir thuai thuai ula ni mai an ti thin. Chutia mi in an tih chuan Hmuakliani chuan nuam a ti thin khawp a. Anmahni hian la nghah rih an duh ania nge, tunlai mi an ni a, keiin thu lo neih ve ka tum tur a ni nang le, an nu leh pa hnenah sawi zawk ula a ti thin. Aizawl nu zawngah hian mi sawi fel theih loh pawh sawi fel thei leh bawk thin ber i ni a, nangman sawi la tha ang chu mawle. Dar sawi pi nih vangin i tim ve khang lang ania nge, Mi reng rengin innei se an ti vek a nia an han ti a, a phur tawlh tawlh a, Darsawi-veli te chanchin chu a sawi tui em em thin. Darchhuahna palai hmuh a beisei ru reng a, lo kal tih an nei ta mai si lo. Mazami hi hmuh fal dan remchang ka zawng ngawt mai tih ang, anni hi kei anga tawng nuam ti an ni ve lo va, a mipa lam chan an chang na a, ka tunu pawh anmahni ta a ni a, A sawi hmasatu nih chu thil zahthlak an ngai pawh ni thei ang chu a tih chang pawh awm. Mahse a tim leh thin. Dar sawi veli hnenah a fapa hruaia lo kal leh tumin a sawi ta hlawl a. Mi hian la innei tur an ngai thup mai cheu a, ka hnena sawi ta phawng phawng lah hian awm mek a, a ti a. Dar sawi veli chu nui a, Engmah sawi ve lo la ni mai alawm ka pi, a ti mai si. Hmuakliani tan chuan a hrilh haithlak viau ang.